thawnthu ngaihnawm tak ngaithla leh ang aw. Naupangin a nu thi tawh tana a lehkha thawn. Fur khua in rorelna lal tiang a lek lai a ni a, naupang huai bak tap laklawh ang deuh mai hian ruahsur chuan ban zai reng a rel thei lo. Khua pawh nula senior tuk chhuak fuh lo hmel ang maiin a vawt vin tuk mai. Zirtirtu leh naupang, a mipui mimir te chuan thul mawnga kan dah that thuam lum ber ber chu hai chhuakin kan in ber far hlawm a. Zan lamah pawh nula mei nei lum deuh te in chu Millennium Wine Shop ang maia bawrtu leh dawrtu ngah a ni zan tin mai. Ni nga ni a ni tih ka la chiang khawp mai. Chawhnu lam naupang te infiampui ka tum tum mah ni se, khua in nasa mang khenga mi a bum ro tak si avang chuan tih ngaihna vak awm hek lo le. Sikulah chuan kan tang thap mai a. Naupang te chu anmahni rum ruma infiamin an rak chel chul a. Ka thawhpui ten mi an hawsan vek tawh avangin kei chu ngaihtuah muk ang reng deuh hian office tukverh atang chuan tui dawnna ruah tui tlai hlau ang hrima rawn baw thla leh hawk hawk chu zial zu vang vang chung chuan ka thlir ang dauh dauh a. Chutia zawl khawpuia ka i mai ta leh eng eng emaw ka lo ngaihtuah rauh rauh lai chuan class three hmeichhe naupang Van Hrili chuan May I come in sir tiin office chhunga luh chu mi rawn dil a. Ka luh tir hnu chuan ka bulah rawn kalin Sir, Van Romawia a tap a rawn ti tawl mai a. Midang nena an infiamna a tap a nih ringin Awlsam zet hian tunge vela kan ti kawng bo hu a, ani lah chuan chiang lo zet hian a nu a ngai a ni ang a ti liam leh ang puat a, engteh ualah mah ka la ngai chuang law, naupang chhe lungchhia riakah ka la ngai ta fo a. Enge a chhan ni hrim hrim tia zawh tum chuan class three room lam chu ka pan a, van Romawia naupang inthlahrung thin em em, bengchheng lo leh nin hlei ngai lo, ama thua tlar hma lam pawha thu ngam ngai lo chu tlar hnung ber sir kil thim laiah chuan lungchhe tak hian a lo tap keuh keuh a, a thian amah leinattu 2 khat hian an lo bial tiau bawk a. A ṭah chhan zawh tumin a darah chuan ka va khawih de de a, tah chuan lungngaihna vawr tawp aṭanga chhuak, luan ngaihna hre lo mittui, bianga luang vak vai niah chung chuan min rawn melh a. Kha mi ṭuma min rawn melhtu hmel leh mitmeng baka thawk leh khata ka ngaihtuahna luah khat nghal leh a chhan ka hriat miah si loa mi deng dawttu kha ka la tawng ngai hauh lo. A tap theih tawpa bang tura ka thlem hnu chuan office-a min rawn zui turin ka hrilh a. Inthlahrung zet leh a uniform kawr lum mi hak hlui an pek chhe zet tawh mai hnuaia eng emaw pawm deuh tat tat chung chuan mi a zui hnek hnek a, office-ah chuan kan inzui lut ta. Office tuilum bawm thermoflask atanga thingpui ka thlit sak hnu chuan a ṭah chhan chu ka zawt ta a. A mi chhanna zet chuan patling intihna huang pingtu pachanna dai mi a va ṭhiah sak chiang teh lul em. Hlo nuar an duah hluah laia khawih zawh hnu ang mai hian kei hlim ve thei zet mai pawh chu ka hnual rawih rawih mai nia. I ka zawhna chhan chak awm lo zet tur ngati maw i ṭah tih zawhna chu lungchhe inhnit faih faih chung chuan I sar khua a chhe si a, a vawt bawk si a, a kawrlum hnuaia a pawm tlat nau puak puan hlui chhe zet chu a rawn phawrh a. Hei hi a nu in a duh dawn lutuk a, Mahse, khawiah mah kal i phal bawk si lo a, a nu chu ka pe hman lo a, a nu chu ka khawngaih lutuk a, a ti a, ka la man lo nasa mai. He sikulah hian ka thawhna a la rei loh em avangin naupangte chhungkaw dinhmun chu a engamah chu ka la hre lo a, chuvang chu a ni. Khawnge i nu chu a awm a, thing a phu rem ni nge hlothloin ram a riak tia zawhna at thlak lutuk ka lo zawh kha ni. Mahse, ani naupang rilru thianghlim ngang na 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 kha chuan ka mawlna riau chu haiderin tih tak zetin a lungchhiatna ril ber aw rawl chhuahin mittui nen Sir, a nu chu a thi tawh a, vanah i hmu leh ang a pi ten an ti. Min chhanna atanga chu naupang ṭah chhan kan hre meuh chu. Kan pu headmaster room-ah chhuan lam siamin ka tlan lut a, sabereka khuang kaih ang maia inrinlawkna awm hauh loin ka mittui chu sah a ni ta. Ka naupang hmaah pachang ka va hmeichhia teuh em? Thawk la a ka inhruk fe hnu chuan chu naupang khawngaihthlak tak chu ka va pawh leh ta a, ka thiam leh theih ang tawka ka hnem hnu chuan a thla a muang ve sawt a ni awm e. La inthlahrung dek chung hian I Sir, a nu chu puan ka thawn pah hian lehkha thawn ka tum a, kha han chhiar chhin teh Tia mi a ngen tlat avang chuan inthiam lo zet chuan a nu lehkha thawn tur chu chhiar tumin a kut atang chuan ka la a. Ka va chhiar reiin mittui vangin ka va hmu fiah lo zing em aw. Chu lehkha thawna naupang khawngaihthlak takin a ziah dan ang ang nia ka la mitthla theih chu. Chu, Anu, Anu, ka thian Kima leh Hrima te chu school kal dawn apiangin an nu ten form kawr te an hak tir a, tichuan tlai school banah inah an haw in an phelh sak leh a, an dam loh pawhin an nu ten an paw thin a, Anu, min pawm ve tawh la. Chuan maw, tlaia feh haw te hian ka thiante chuan an nu te an lo hmuak a, fanghma te, vaimim te an nu ten an lo hawn a, A nu, i lo haw ve duh lo e. Ruah sur pawn school banah nihliap nen an nu ten an lo hmuak a, ka duh ve e, A nu, i awmna vanramah engtikah nge ka lo kal ve ang, ka chak tawh e mai. A pi chauhin min pawm thin a, Ka bulah aa pi chauh a mu, aa nu i bula awm ve ka chak lutuk. Ih maw aa nu, ka ngaih vang che hian aa pi hi a tap zel a, nizanah pawh min pawm a, Bawihte, i nu bulah ka kal vat dawn a, ka lo biak ang che, a ti a. Aa nu, aa pi ka lo dil ve anga, i bula a lo kal dawn chuan min hruai ve rawh ka ti ang. Aa nu, nang pawn aa pi chu lo dil ve rawh aw. Chuan maw, aa nu, aa pi hi zanah vawt ka tih lai te hian a sa vek a, a khur char char zel. Tui vawtah puan chiah huh la, ka chalah dah rawh te a ti thin a. A vawt thei si a, aa pi hian a vawt a ti ve lo a mi le ka ti thin. A nu, aa pi hi i bula a lo kal daih chuan nangmah ang tho hian ka hmu thei tawh dawn lo a mi? Nangmah ang khan lei vung khan an vur leh vak dawn mi? Khatia lei leih khuara nangmah anga dah daih an tum chuan ka phal tawh miah lo ang mawle. A nu, ka ngai che e mai, lo kal thaw tawh rawh, chuan ka lehkha thawn hi min lo chhang let rawh aw, i fapa Vanromawia. Awi awi awi, kan chhiar zo meuh chu le, naupan laia ka ṭah bak kha ka ṭap tawh lo ang ti ve tlat ṭhin mah ni ila, German ralrun boruak sosan laia silai mu aia nasa fe mai khan ka thunun phak hauh loin ka mittui chu ṭo ruah haw hun vang laia ruahpui vahnawn aia nasa mah hian a sur hian a sur bawrh bawrh mai le. Lawi that zana mo thar vawr tawp thleng loh theih loh avanga inthlahrung taka thawm chhuah ang mai ka ni. Chu naupang hmaah chuan ka mualpho ta nge nge e. Tlema ka ziaawm deuh hnu chuan aw pangngai tak awma ka rin dan berin chu naupang hnenah chuan, E, Mawite, a nih tak chu, i lehkha thawn avang hian i nu chu a lawm ngawt ang, ngawi rawh, i fel zia te, thu i awih zia leh lehkha i thiam theih zia te hi i nu kan hrilh ve ang e, Tihian lehkha thawn hi i nu tan ka ziak ve ang a, ruah ban ve leh i nu thlanah chuan kan va dah dawn nia tiin ka hrilh a. Lawm avanga mengde sat chung chuan a nu tana ka lehkha thawn ve tur ka ziak lai chu mi a lo thlir reng a. A tlai zo ta, ziaktu Lalchhuanthanga Renthlei. Ka kiangah chuan lo kalin pangpar sen duk a keng a, a mit sen bui deuh lak chung leh ṭah aw deuh ṭuau chung chuan a pa thlan a tlawh dawn thu min hrilh a, kalpui tumna erawh ka nei chuang hlei law. Mizo fa a mawi lo hial khawpin a inkhai thli a, a pel tawh fa thlir let lo an awm ka hre ngai lo. Ngo tia sawi tur ni lo mah se a tawk chiah a ngona a hual vel a nihna chuan ngaihno a bei tir a. A mitmeng mawlh mai chu hmeichhia te awh a ni. A awmbawr kawh lah tilang nalh zual tura a khel invuah fuh tak leh a mal zen tawk tak te chu pum kai ti ti a tling zo tak zet. Chu zawng aia a mawina tizualtu nia ka hriat chu a kianga awm apiang thiam taka a kawm theih zelna hi a ni. Duh viau mah ila ka duhna ka lan chhuah tir ngam ngai lo. A hawi her velah erawh min beisei chang nei nia hriat theihin lang thin mah se, mahni inrin tawk lohna chuan min tuam vel a, ka beisei ngam ngai lo. Kan dinhmun a inthlau hle si a. Hmangaihna inphu loh a nei lo an tih hi dinhmun inthlau lutuk leh a dinhmun chhe zawk tan chuan pawm awmin a lang chuang lo ve. Kum a her liam dawn a, November chawhnu lam a ni ta. Engvang emaw teh lek ni, khua lah chu a cheng bur bur mai a. Kan chhuah buk a nih avangin Maremi te in erawh khawchhe hnuaiah pawh inthluhrung lo takin ka chuang kai reng tho a. Chhun lamah erawh Maremi hmel hmuh tur a awm ngai lo. Ni dang ang ni se Hmel hlim takin min lo chhawn tur a ni a, mahse a hmel hmuh tur a awm ngai si lo, a chhan pawh ka zawt chuang hek law. Tuk khat ka zing tho chu ka kawngkhar bula mawi taka tuam parcel ka hmu ta tlat mai le. Eng thil nge ni ang tia ngaihtuah chung leh hmanhmawh takin ka hawng thuai a, ka awh thu ka lo sawi fo thin laptop ngei mai chu lo niin ka lawm leh a ngaihna hre si lo chu ka hawi vel ruai a, engmah ziaka hnutchhiah awm si lo chu ka chhungte min rawn thawn emaw tiin ka han be pawp nghal a, a lo ni i khaw si lo. A ngaihna hre lo tak chuan Ka fit a, ka han ti nung ngawt a, wallpaper ah chuan Happy Birthday tih mawi zet mai a lo innem kaiin ka pian cham a ni tih ka hre chhuak thut a, rilru bang bo takin ka lawm hle thung si. A case chu ka hai nawn leh ngial pawhin engmah thuziak dang hmuh tur a awm lo. Hun a her liam fe hnu pawhin chu thil min present tu chu ka la hre thei chuang lo. Kum hial a her liam hnu pawhin ka khawl thar chu ka hmang tangkai hle a, ka lawmna chu a ni telin a thar zel a. Maremi tan pawh malsawmna a lo ni zel a, a thlalak leh a document pawimawh te dah nan kan hmang ta zel a. Maremi chu kum thum lai training hmachhawn tura koh a ni a, kan thian ho chuan thlahna hun te siamin hlim takin kan hmang a, dik tak chuan ka ngai nghal veng veng a ni ber mai. Ka lan chhuah tir ang tih erawh ka hlau hle thung a, ka lo hmangaih reng tawh mai em ni? Lo ni se ka hrilh ngam ang em? Lo hrilh ta ila min lo duh lo se a bulah pawh ka awm ngam dawn em ni? Tih ngaihtuahna nena ka insual buai lai vel chuan sawi chhuak lovin ka awm thei ta hram a. Hun her zelin Maremi training pawh kum dawn lai a lo vei ve leh ta reng mai. Ka phone a ri ral ral a, Maremi call a lo ni. Phur takin ka la vat a, Elsie, za, za, zanin chu ka lung a leng lutuk a, a rawn ti bah nuai a. I rui elo, ka lo ti var bawk a. Aw, ka ngam ngai loh ka ti ta, ka hmangaih che. A, i tho a a ni maw? Engmaw i sawi kha, i rui deuh a nih kha. Intiharh fim rawh ka ti khur hlak hlak a, thinrim vanga khur ka ni lo, keimah ka inrinhlelh vanga khur ka ni. Min hmangaih thu chu lukawla khawn fawk anga chiang leh fihin min hrilh kel a, a mak ka ti, ka la inringhlel fo a. Hlim viau e ti lo chuan ka zam ru hle thung a, ka hmangaih ve thu ka hrilh a. A tuka lo hawn a tum thu te sawiin kan inbiakna pawh a tawp chawp chilh nghal a. A tuk zingah call ka tum a, ka be tlang thei lo. Rinhlelhna in ka khat a, rui thu mai a nih ka rin avang chuan fiah ngei ka duh tlat si a ni. Biak tlang theih a ni hauh lo. Message tal te chu a lo hnutchhiah ka ring asin le, ka thinrim hlur mai. A tuk tlai lam a nih chuan biak ka tum a, phone a la thei hauh lo. Nghahhlelhnak laiin chutah ka phone a ri ral ral a, Maremi call ngei a ni. Ka ti tau hman tep a, chhum hmukin ka lo chhang a, chutah le mipa aw a la ni zui. Elsie, he number hi i hria em? Aw hria e, ka thiannu a nia, enge a ni ta? An accident hlauh a, a nunna chhan tlak a awm ta lo, a pawi hle mai, a chhungte lo hrilh mai ta che. A va mak ve, ka mumang atan ka va duh em. Mahse a ni si lo, ka bing mup mup a, ka tlu hnawk tih ka hria. Ka harh chhuah leh chuan hospital ah ka lo awm der tawh a, Marem tiin ka lo au chhuak hlawl a, Siamtei chuan min kuah a, U Elsie a tlai zo tawh, a ruang an lo kalpui mek. Hei, a training hmaa i tana lehkha a ziah hi chhiar rawh tiin lehkha thleh that chu min pe a. Tiang hian a lo inziak a, Elsie, ngati nge ka hmangaih che tih hi i hriatthiam theih loh le? Ka chetzia pawhin ka ti lang thin a, I hrethiam thei si lo. Ka pa boral tak hnu phei kha chuan ka mal ngawih ngawih a, min hnem tura ka duh thin teh reng che nen i hrethiam thei si lo. Elsie, i la hria em? I laptop a ka sul hnu awm ve te kha khawngaihin min lo vawn that sak la, i kiangah ka awm reng dawn tih min lo hriat sak dawn nia. Ka nunna hi lo tawp pawh ni se emaw, pasal lo nei pawh ni ila, i kianga awmin i hmuh theiha awm reng ka duh dawn a nia, ka hmangaihna che hi leiah hnawl ni mah se, hmangaih chuai lohna ramah, hmangaihtu leh hmangaihte lenna ram leh min hmangaih ve na tur hmunah kan intawng ang a, tah chuan ka lawm a kim tawh ngei ang. Thil pakhat chiah ka ngen leh ang che, Siamtei hi lo enkawl la, naupang mai a la ni a, pa tel lova sei lian a nih hi. A tan pa chan lo chang la, a chhiat a thatah lo tawiawm thin ang che aw. Ka hmangaih che, Maremi. Chu thu ka chhiar zawh chuan zahthlak hial khawpin ka tap chhuak a, mittuin a koh kir theih tawh loh tur Maremi ruang lo thleng tur chu kan hmuak a, Ka bula thu in Siamtei chuan ka laptop neihna tura Maremin ruahsur hnuaiah pawh hna a thawh rim zia leh midang pawisa puk hial khawpa a lei zia te min hrilh fai ta kel a. A lei sak a ni tih sawi chhuak lo tura a sawi thu te chu min hrilh ta zel a, a va mak em. Mahse engkim mai chu a tlai zo ta. Ka hmangaih vang a ni asin, ziaktu VL a sai lo. Mahse ka tana khua rel sa, dam thei si lo kei ka tawnah, damlai khawvel mang an buaina, tuar a har chuang rairah tan zawng. He la hi chuan min va han vel zing tawh tak em? Tlangval dang pawh engzat tak lo ṭah nuih tir tawh ang maw? Tia ngaihtuah chuang lem hlei lo chuan midang awm ve lo avanga kan inchhung reh ruihah chuan ka pei lut khat khat a. A hma lawka ka hmangaih ber nen kan inhau avangin ka thinlung chu chemte lu zuma vawi sang tam tak vih ang maiin a na a ni. Ṭah ka chak em avangin ka lenna hmun aṭangin hmanhmawh takin ka haw a, ṭah min ti phur tawk vel tur lekin ka kai vei khanglang bawk nen ka lungchhiatna chu zalen taka sah huk ka chak ber a, naupan lai aṭanga vengkhat naupang ṭah belh zinga chhiar tel ka nih thu erawh ka hre ngai lo. Ka pindanah ka lut a, ka khumah chuan ka bawk thlawp a, lukhamah chuan ka hmai ka phum sauh sauh a, naupang te ka nih lai atanga ka tih fo thin dan ang ngei mai khan chhuak fahranin ka tap ta chiam a. Mipa ve lem hmeichhia ang leka ka tap ta hlup hlup mai chu zahthlak pawh ka ti chuang lo va, ka hmangaih ber vanga lungchhe vankaia tap theia ka awm chu Lawmawm ka ti daih zawk. Keimah avanga ka hmangaih ber ṭah hnem ṭhin zia te ka hei bik lo asin, mittuia rulh let ve theih ni se ka tih mah nak lai a. Ṭah thu han sawi takah chuan amah kan veng nu rawn kaia sawi phak ni lem lo, nu pakhatin. A hun leh a hmun a zirin ṭah hi pa lohna pawh a ni lo e. Phut nei tih hriat fahrana bialnu te puan hmawr chelh a, mittui tih tlak der fup fup ai chuan lunglen vanga pindan chhungrila ṭah a zahthlak loh fe zawk. Hmeichhia lah hi kan aa khawp a, mittui hmanga an zahawmna chhuhsak tawk lek lek Zilhhauna ngai pawimawh duh hlek lo, thawveng ve em em ringawt hi an tam si a, tih thu a sawi thin khan min lo fuih pawrh sa ve tawh bawk nen, chhuak tak maia han ṭah hlep hlep mai chu nuam dangdai ve tak a ni. Ka hmangaih ber vanga ka ṭah chiam avang chuan ka mipa nihna a bo phah chuang lo va, ṭah insum avanga ka awm chhung tawt up up pawh Chhuah zalen a han nih meuh chuan ka zang ta huai zawk a, ka hrawk thip hlur pawh chu a dam phah ta daih a, kha daih kha asin. Dan pangngai tein ka pumna chu a lo kal leh ta ruai ruai a, thawhzai pawh rel peih tawh lovin ka mu zui ta der a. Zan a rei tulh tulh a, zing lam dar hnih a lo ri ta hial a, ka ngaihtuahna ah chuan ka hmangaih hnena ka hrilhfiah zawh loh thu tam tak a lo lut zut zut a, hmangaihna chu engtianga teh tur nge tih leh inneihna tawp chauh hi em ni hmangaihna chu lo ni tih te ang chu ka ngaihtuah zui chiam a, kei chuan ka pawm lo hul hual, ka phu tawk aia fel ka hmangaih chu nula tam tak ianga hmeltha ni lo mah se Ka ngaihah chuan amah aia nula duhawm an awm chuang lo. Na tuara ner nung nung chungin a thlalak chu ka dap ruai ruai a, a va na tak em. Hetianga na tuara ka vial ka vial thin te hi min han hmu ve se chu min khawngaih ve deuh anga min demna kawng tam takah te pawh khan inchhirna rilru a put pha ve hial ang mawle. Hetiang teh thlawt hi ka dinhmun a nih tlat si ah chuan Pathian leh a Kohhran hriatpuia tiam tlate kan tih ve hun tur chu kan dinhmun atang chuan piang ve lo tur nghah chhuah tuma nghah nen thuhmun reng a lo ni ta si a. Min kalsan mai lo chu a tan thlan tur dang a awm tawh lo. Ka kianga awma ka tan malsawmna nih chu a duhthusam leh chak ber ni mah se Keiin ka rem ti thei mawlh si lo. Ni e, keimah vang tehlula rethei taka a dam chhung hun a han hmang chho hnek hnek tur te, a duh leh mamawh ang pawh ka ngaihtuah sak theih loh tur zia te, ngaihtuah sak thei dinhmunah pawh ka din loh zia te chu ngun taka ka zuk ngaihtuah kim dap chuan mipa tu emaw avanga nuamsa tak, hlim taka nun hmang chho ve thei tur dinhmuna ding A ni lo ang tih pawh a hriat loh laiin engvangin nge rei lo te chhung chauh awh tur amah nen hlimna ka thlakhlelh vang maiin a nun chu ka tihchhiat sak kher ang a, engvangin nge ka hmangaih em avang hian ka hnar zawk mai loh tehlul ang le? I hmangaih tak tak lo a nih chu i ti a ni maithei. Ani pawhin chutiang chuan min ngai alawm. Mahse, hmangaihna lanchhuah dan hi inneihnaah chauh hian a lo tawp lo a ni tih hi chiang takin ka harsatna phen atangin ka hrethiam ve tawh. Mahni indah thain hmangaihna dik tak chuan a kawppui nawmsakna leh hlimna a ngaihtuah zawk thin si a. Ni e, ka hmangaih a, keimah vanga a hreawm tuar lai hmel hmuh chu engtikah mah ka thlang thei ngai lo ang. Thutlukna siam harsa ka tih tluk zetin ani pawhin min kalsan chu a hreh ve ngei ang le. Ka thiam ang tawk aia nasa in ka rilru chu han hrilhfiah vei ngial bawk thin mah ila, awmzia a nei thei chuang lo va. Ani tan chuan ka sawi apiang chu amah ka hnawl duh vanga ka chhuan lam siamah a chang zel a. A tan chuan han hriatthiam phak rual a ni ve lo. Ka sawi tam leh a hrethiam lo telh telh a ni mai a, a ni ngaihah chuan mi rinawm lo, bum hmang, beidawng ngawih ngawiha siamtu chauh ka lo nih phah ta zawk a nih chu. Englai pawhin ka thinlung a luah reng a, nitin zantinin ka ngaihzia thu ka thawn tlut tlut thin a, A chang chuan inbiak tak ngial pawh a duh tawh loh thu te sawi thinin tihnat belh tawh lo turin min ngen lawm lawm thin a. A chang chuan ka mihring nuna hmuhsit awm lai ber Ka ngaihtuahna sual chu khap dai zo lovin ka inthiam lo lutuk chu remchangah hmangin mahni indah bo mai duhna rilru te ka put phah ve lek lek thin a. Mahse, nakin lawka mipa dang nupui la ni mai tur a nihna chuan min tiharh chhuak leh thinin ka ngaihtuahna sual zahpui awm tak te chu ka peih bo leh thuai thin a. Amah avanga ka beidawnna laka ta chu a tawngkam khat lek pawhin min tihlim thin angin amah chu hmanruaah hmangin a hriatthiam phak ve hauh lo turin Pathian chuan min humhim leh nge nge thin si a. Ngai leh thlahlel taka au zui lo thei lo dinhmunah ka ding leh lo thei thin lo a ni. Hun a lo kal zel a, natna chauh min petu ka nih miau avangin beisei bo min beisei a, nat reng ai chuan a hma lam hun tur ngaihtuah a min kiansan zai a rel tan ta a. Nem leh ngeino bai taka min chhan let chu a ba tawh loin a inhriatna a nei lian tial tial a, kan inbiak tam leh kan inhau tam a ni mai mai tawh a. Kei lahin ka hmangaihna kawng chu hmuh fiah tir hmasa lovin liam tir mai chu harsa ka ti bawk si. A hnen atang chuan thuthlum leh lawmawm ka dawng kha telh telh bawk a, ka beidawng, thik thu chhe bawk si leh hlauthawng bawk rilruna chuan ka ze tha lo lai te chu chhuah zalenin rilru a ka pai a chhe lai lai chu lawr khawmin a thinlung nat tur zia pawh dawn chang lek lovin amah vawm nan ka hmang zui ta nghek nghek thin a. Chutih rual chuan keimah ngei pawhin a hmaah ka hmangaihzia a hmuh fiah theihna turin lan chhuahtir dan ka thiam bik chuang lo va. A chang leh min kalsan hnua mipa sual a tawn fuh palh hlauin farnu zilhin ka han zilh leh hrep bawk thin a. A nungchang ngaihtuah chuan ngaihtuah awm loh ber te zinga mi ni mah se, famkim lo mihring ve tho a nih avangin a duhthlanna chu hmang sualin Amah hmangaih ve hauh lo tu, a tisa chakna hri thlakna atan chauha mamawh tu mipa sual a tawng fuh ve palang tih mawlh chu ka hlau a. Chutiang anga mipa sual chuan a taksa in a mamawh hunah chauh a nula chu a pan thin a, a duh duha a sawngbawl theih a nula chu mipa dangte pawhin an duh duh angin an sawngbawl ve thei tho ang tih rinna a neih tlat avangin A fate nu atan a neihah chuan a iai leh si a, a nin hnuah nula dangah a pakaisan leh nge nge thin. Mipa sual chuan a thliah tur pangpar a zawng ruai ruai thin a, zuam awm deuh a tawn fuh ve leh a thliak a, a par zu a dawt a, a mawina a chen a, a duh tawk a ngah ve leh Pangpar dang thliah tur a zawn san leh daih thin a ni. A thliah hnu pangpar te chu an lo vuai a, a hma anga vul nawn leh tur chuan sik leh sa, fur leh nipui inthlak hun an nghah a ngai tawh thin. Vul nawn leh thei tawh loa chuai hlen ta pawh tam tak an awm thin. Pangpar chi hrang tam tak an awm ang hian mipa nunah pawh hmeichhia chi hrang tam tak an awm. Mahse, rose par erawh chu pakhat chauh a ni. Chu rose par ngei mai chu an dam chhung nun tawmpui turin an thlang leh tho tho thin. I hlim theih lai khan hlim takin awm la, mahse duhamna sualah tlu lutin bum kual mai mai theih turin i nun thlah dah ve suh ang che aw, te ka tih khum tak bawrh bawrh a. Tawngkam na takin min chhang let ve thin zawk se ka tih tehlul nen tuar har ka tih ber chi, min chhan duh loh leh biak duh loh hmanga a lungawi lohna min hmuh tir zawk hleuh thin a. Mahse, chutiang chung pawh chuan val dangin an tih tohsan tawh hialna tur ang chi ah pawh kei chuan tih tohsanna chang pawh ka hre pha ve lo va. A chang chuan han dem ve viau thin mah ila, kei mihring tling lo ve tak vanga eng pawh tuar huama ka tana a inhuamna te chu ka hei bik si lo a, ka khawngaih phak loh chu ka khawngaih em em reng a. Engtik lai mahin ka thinlung chuan a hnawl lo va, a tlan bosan thei hek lo. Engtianga ngeiawm pawhin min awm khum se ka iai phah lo va, ka hmangaihna a chuai phah hek lo. Meihawl zinga vur tlangvar thianghlim tak ang maiin nula dang karah pawh ka tan chuan a langsar chung chuang vah reng a, ka rose par a ni reng dawn si a, a mawi lohna lai tak te chu ka tan chuan a mawina lai leh a that chung chuan bikna tarlangtu a ni tlat si. Famkim lo takin ka hmangaih a, mahse ka thinlung zawng zawng ka pe bawk si. Mi aia vanduai bika ka inngeih chang apiang hian keimah avanga a damchhung nun hreawm taka a hmang tur ngaihtuah a, chhanchhuak theitu ka nih bawk sina lai ka inhre leh kur lawi si a. Chu chuan chhelna min pe lo se chu retheina khurah ka hnuk liam daih tawh tur. Chutiang a nih laiin a ni min hmuh dan atang ve thung erawh chuan a tana mi rinawm lo leh hmangaih let ve lotu ka nihna lai a lo lang tel ve leh thung bawk a. Chu chauh chu dika a hriat awm chhun a ni ta si a. Engtin nge ka hrilhfiah anga engtin nge ka hriatthiam tir theih tak ang? Engtikah emaw chuan a vaiin a la hrethiam ve mai ang chu. Ka tih theih tawk chu mipa sual pangpar vul mawi tak thliah tur zawnga vir vel ruai a, an thliah hnu hmusit a, chil chhaka kal bosan leh daih thin tute laka fimkhur tura chah mawlh mawlh chauh lo chu thil dang a awm si lo. Hlim takin awm reng se, a hmeichhe nihna zah saka Dawm kang thiam a, a zahawmna humhim sak a, duat a tul hunah pawh duattu, a nun hlim taka siam theitu, Pathian ṭih mi, mipa dik tak, rilru pu, Pathianin pe mawlh se, ani pawh a hlim anga ka thinlung pawh thlamuang takin a hahchawl tawh ngei ang. Hetiang thute hrilha ka duhsakna ka hlan zawng zawng te hi ka dinhmun atanga min thlirpui thiamin ka hmangaihna nasat zia te hi han hrethiam phak hlauh teh se aw ka ti vawng vawng thin. Ka hun neih tlem te hi kan pahnih atana a hlut tawh zia hi kei chuan ka hre vek si a le. Engtikah emaw chuan a nunah mipa tu emaw a seng luh hun a la rawn thleng ngei dawn a, a tana ka duhthusam a tawng fu lo palang tih hlauhthawnna chuan min rawn luhchilh nghal thuai thin a. Amah vang bawk hian Pathian pawh ka au zing ve ta dup dup hle mai. A tana ka rilru ka sen thin te, ka thinlung zawng zawnga ka hmangaihna te hi He lungawi lohna khawvela ka awm ve tawh loh hunah emaw tal chuan a la rawn hrethiam ve em ang chu maw? tiin ka beisei a, ka beisei reng bawk ang. Zalila laikhumah a lang chhing mitthla ah a sak hmel mawi leh bahsam leng siau. Ka mitah ro mai chhum ang a lo zam a, a tham ral leh thin ui mah ila Khuanu leng hualin vul reng se, rairah lungmawl ka thinlai tui ang a dam ngei ang. Awle khati zawng kha ni leh phawt sela, kan thawnthu min lo ngaihthlak sak a, min lo ngaihhlut saktu zawng zawng te chungah thinlung takin lawmthu kan han sawi a. He channel hi i la subscribe lo anih chuan khawngaih taka min lo subscribe sak ve hram turin i khawngaihna ka rawn ngen a, tin like leh comment te min lo pek sak a, a link share darh kawngah te theihtawpa tan min lo lakpui ve hram hram turin in khawngaihna ka rawn ngen nawn leh e, ka lawm e.